Middle East Iran le Israel te indona US enroll veta nizan khan US chuan Iran nuclear an buaipuina Israelin akhoi poi hlei thei lo te thlengin awa bei veta munthum Frodo Natanz le Isfahana te bomawat haka US President chuan hemi chungchang hi soi chuakin heng munthum te hi hlotling takin kan beya kan thlona te chuan Iran huam chungan chuasan fel le vek to tina soya Anche na chevel kan Hriat chinte soiteang tuntruma hian US chuan Israel mamo mai bitum bomber atir niin US thunei tulam chuan an soya he thlona hi tunkar top lam khan guama US chuan alo chhop nai to he thlona an mamo chanber chu fordo wangani kan soitowangin teran atanga kilometer somkwa paruka hla fordo hi tlang nuaya pu kang rengdevin an siama lei hnuai thuk taka hian uranium ti chakna anda awomna athu ke mawang hian Israel ral thuam ten an thleng phamek lova chuwangin US bitum bomber thlona ina phur bunker ka chiatna anti maitrin GBU 57 ache tangai ta chu US in nizana aron tho chua pui chu anitareng ni nan soi media laminan tarlandan chuan bitrut na thodan hi GBU 57 hi abitum chung zone kilometer som pahni vela sanga tangin athlaka GBU 57 hian khola manglem lowa leihip nangin atlathata abituma fu theina turin nunglama ameichu satellite manga thunun ani thunga leizuk thlenin puak theithil hi ari emawangin leya hian alu chun zomta lei hnuai metar som rukvel thleng alu theya chuta chuan apuak theithil pai kezi sang ni le zali vel ngot mai chu atipuak ta lei hnuaya abitu momte chu azuk phin hne viawa US lo chuan hetianga chak ral thuam hi anla nei lowani fordoa an lei hnuai munero hi chu fit jahni somko panga vela thu ka ni hriataneya USian GBU 57 hi ahmang taktakani chuan puak theithil pakhataya tam amamo in arinom thunga ahmasaberin khuar thuk tak mai azuk siam photanga apahni na in an nuclear buaipuina mun azuk thleng phatho tura ngayane chumi ture ro chuan puak theithil tlak na lai kha ainan deuh chi angai don thunga US President Donald Trump chuan fordo hi achia nin soima se tundin hmuna anem nge na le athu soi thlop tu turfin fiana ala omlo thunga anral thuam man tele an ti chiate hi Pentagon lamin anla puangzar turanga yane US chet na hi Iran poina nem nget to an nuclear munte chu beyan ninge ti puangzarin eng tiang chi in nge chiat na thlen ti ro chu an soi chiang lowa expert te chuan zan khat chau US chet na hian Iran in nuclear buaipuina chu ati thruan op vek thei nin an soya sipai chakna an mana hian an soyangin an hlotling ani chuan Iranin nuclear an buaipuina hian atuar turan ngayane hetila hian Iran lam chuan fordo nuclear buaipuina a chia hi tamlawa siam thatle theyani baka mi puitana hlau om theyang chi chu ahma an lo thiar chuwa vek to thu an soya International Atomic Energy Agency chuan zungzam hlawam pu rulian tham om lo thu an soi ve bokane Iran hian khovel ram rang te hrek na apal tlangin harsa le rethei bakberin nuclear hi aboipui vengat ngata ral thuamatan kan cher don lo indu le minronen pui don nia anti-thrina anen china chuan ral thuamatan an cher lowa mase report ba ka omti hi avil tu te poin an phabik lemlo Israel ro chuan ral thuamatan an cher ngei tin an soi ve thunga hetia voile khata kum tam tak chung an lo rethei pui to an chiat pui tamai ani chuan Iran sarkar a ngelo phangem ti zona awme kane Iran an be ma hian US chuan do kan khat ki la lo du to thrina amai ro chu Iran lamin chu tiang chu ala hoilu tuklem lo ati theya hemi chungchanga hian Trump hi North Korea tangkhan a injir fing to te poni mai theye a Trump masa khan North Korea chuan US thleng kap thei tur missile chu avoi khatna ta na enchina Trump chuan anral thuam cherna mun hanti chia temo inbiak na nei manga kongjong e maturin du thlan tura neya
in biak na lam hi athlang ta zo ka anin biak na hian omzia nei hlei thei ta lo ani kha tuntuma chuan Iran hian nuclear ral thua man nei turani lo tin nuclear ral thua man nei hmain a chet khalta Iran in nuclear an buaipuina uranium an ti chakna kumsa ni le sompanga khan US chu alawin nuk dok to CIA kai roi tu Tulsi Gabbard chuan March thla khan Iran chuan nuclear ral thua man cher lo tin lo soi to US chuan che ta tho thunga nimin khan US chuan Iran hna hian dokan khatiki langu miang tin avasom le nia soyania Iran hian an tran na ngai Israel nen kan la in ka chung chu in biak na kan nei lowang alo tile ni ome US hian thuwa chin fel theilo chu tharum nen ching felilani to mai ti niom takin tuna achezui ta ne US President Donald Trump chuan mi puihma a hemi chung chang soina remna kong lam zona hun to atia chuti rolin Iran hian remna lam angai to lawani chuan ayana zoka anka le tur thu asoi ngal boka nizana US jet na hian soya hlo chunzom ngal leya UN Secretary General Guterres chuan US a in rolta ka wang hian Middle East buaina hi apun lunzel a hlau omti soya apum pelna kong om chun chu dokan khatkil manginani atia Iran lampo ansa khop mai hi chuan ser nung asiam toang kanram veng him tur hian tran kan kho donani antivebok Iran throi tu pa ber Khomeini chuan US in Iran a beyani chuan an chan le tur thualo soi to US hian Middle East chevela hian sipai singli bor vela da heng mun te hi Iran chuan aban pha ka chuwangin US sipai te hi inral ringin anom ngala Iran hian che dan tur kong thu manaye anti Ahmasabera chuan engma ti lowania chanlet na om lo chuan US in a beito lowanga dokan khatkilin boina chinfel dan turte malampan dan turte anjong theyang mase chanlet na om lowani chuan Iran sarkar hi nep takangina langdona ahmain anloin vaupung na save to boxi mipuin an sarkar du lo na lian tak kan nei to anram ven him konga meyan khuple ni phei chuan sarkar a nge lo phang ti thlengin a hlo om thei niin expert te chuan an soyane kongdang le chu rang tak le na taka US chan le tania ballistic missile te anin chop ve nuala a chevela US sipai te in khuarna munsom nivel ba ka US indo long te chu rang tak le na takin an be ve thei renga hetianga an chang le tani chuan indona US a hnuk lut chiang ani thei phot thunga chuwangin akong thumna tlema nga dewa phubalak na tan thrim US paite in kwarna hi nakina be athlang thei bok niin expert lam chuan an soyane US in Iran be na hian Democrats lam chuan an kutan sil ngala indona zawzo ka chuwa kani chuan tin Trump an mo pu ngala Trump thlop tu thren khate poin America da masak ber ti thu puinen a in mil theilove anti ve mek bok politics lama an buai le nak mai thei ti na ni chu Iran sarkar paithak chungchanga chuan Israel du thu sam ni ma se US chuan chumi thlengthlenga kalpui tumna an nei lo nin an soyane US in rolta hi Israel lo matla an Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Trump a fakarek luama US jet na hi Israel ne na trang ruala beipui thak na niin Israel lam chuan an soitel boka anni po anomai mai big chuang lo Iran khothang lama an sipain khwarna chu thlona mangin an bei chhun zoma Iran hian voin lam khan missile mangin Israel hi an kap chhun zom le tun trum chu thlona trum mun tele sipai mun ma te an bitum niin Israel lam chuan an soi bokane USA in rolta ka chuan Iran chana chia ati lo theilawa hewang hian expert te chuan Iran hi akotopa thi tha nen an trang turan ngaya US laka chetan tho ani chuan Iranin an lo ti fo to thin firfia ka chet na te miruk bole mi hren te ba ka internet kaltlanga in be na te an kalpuin arinom hle Iran hian an nuclear buaipuina beinan to kani chuan Nuclear Non-Proliferation Treaty atranga anin hnu do tur thule
arukin nuclear hi an buaipui to tur thu an lo soi to thrina hei hi tuna beina hian athlengangem a nuclear buaipuina hi hlui hlon tur khopin an chuangem ti te chu hunin alaril turan ngaya aruka buaipuian tum hi US in angai mo pakhat ni poina langa fordo hi kumsang ni chowa aruka iranin an buaipuiania kumsang ni le pakwa khan Obama kai thoina hnuaya US chuan an lo hai lang to hemitruma hian Iran chuan ral thoma man tangkai thei tur thil he hmuna hian alo buaipui to ne US chuan achet na hi indo puanna ni lova nuclear ran buaipuina ti chia tumna chawani atia Iran hian lulu la chhuwa zel ani chuan be chhun zom han neanga ayang lam hoizong poin remna chu awm tho thowang tin an president chuan asoyane